Meizuk hi hrisel na ata na thalova kansar a thlen thei ti chu AOB tukin kan chiang ome adik reng boka pumtinin meizuk wangin mihring maktaduai riat zelin nunna an chan anga chhut ani vai hlole akai hnoi atanga siam echi ei awanga nunna chan chu maktaduai sari vel ani bok heng laya kan hriat lar chu tiranga sikhar ti velte ani ome adang maktaduai khat thi na chu Meizial atanga khulo chuak iblu awanga nunna chan an ni a second hand smoke ti tepon kan soi thin Meizial atanga khulo chuak le azutu in ahnar le aka atanga meikhu ati chu hi second hand smoke ti ani chiang takin meizuk hi ihriselna atan athalo ma se kumliam ta eng emolai atang khan zirchianna chi hrang hrang then khat chuan hoi hom takin an pom lo thung an thuron then khat te chu meizuk hian Wuhan Virus kan be na konga min pui thei meizuk hian COVID-19 kan ve theina chance ati niam ti te Meizial tur om nicotine chuan COVID-19 hrik ati ne pin ati kiam thei meizumi te a chuan COVID-19 kai ma se anat na lang chuak symptom chu ane bi kang ti te ania zirchianna then khatin atar landanin COVID-19 kai damdoi ina admit ngai zinga meizumi an tlem ti ani a omzia chu meizumi ini chuan COVID kai ma la I hun top hospitala I mangdon lo ti na ani chu heng zirchianna te hi I oi zawng ani em ma se longai thate April sangni somni a Daily Mail report dan chuan zirchianna chi hrang hrang somni pariat lain atar landanin COVID patient hospitala admit zinga meizumi an tlem zok thu atar lang mau mai zirchianna chi hrang hrang somni pariat lai chu atlem lo ani I lo chiar ve to hial mai thei heng chui zawna zong hi kan ring don ani chuan he hrileng kara hian Meizial zuk chu itan atha ani kan soitak zirchianna chi hrang hrang then khat hian nicotine chu COVID-19 tidam thei therapy chi khat angin an soya ram then khata cigarette po athal athat pha viau chu tiang tur chuan he tiang hian a percent zawng te pon antar lang miau si a hei hi I han en le te ang meizulo a in meizumi te chu za a somni pathumin COVID an veina chance an niam zok ti ani le tlat kan soitak zirchianna chi hrang hrang te kha finfiana kan nei sa nen ava in mil talo ve meizumi chu azulo a in alet nga velin tlang hrileng ave ma zoka alet ni velin pneumonia natna an nei ma bok pneumonia chu chuap lama harsatna chuap natna ani a kan tun lai hrileng COVID ang chein I chuapa natna akai tir don ani chuan ngatinge zirchianna tamzo khan meizuk an soimoi achan ka hrilang che khang zirchianna te kha vai hlole akai hnoi thaltu company ten poisa tamtham tak lo thei tura intiam kamna an nei pui wangani World Health Organization WHO pon thuchwa siamin heng zirtirna laka hian mipuite lulut lo turin min cha lom ani kha vai hloina kan taksa min ti na theidan mithiam zok ten an soi fo thin kha chu kan hriat nu deuh vek ani ome ani le dot inbum na thu ni si chu scientist kan ti mifing chung chuang te thu chuak anga tarlan ani tak si a chuan engtin nge kan ti ta kang tunge kan rin ta kang mangchang hria te emni nge kan mi huai sen chung chuang te amasa in ka channel min ngai hlut saka min thlir sak tu zong te chibai thami ka buk le vek a cheu tun tuma ka hril du che chu zirchianna then khat I mu le hriat thin te hi I mit tuam chungin ringot thin suang che achan chu poisa manga thunun tu an nei tlat awangin thlek zong an nei sa thin khoilama nge an thlek kan ti chuan poisa manga thunun tu telama ani research kan ti mai eng emob ka chik taka thil chuina nei hi hau tak du hle a un tha le zung le poisa te amamo hnem thin midang te ta na hriat zawna le kan mi hring pui te ta na
rongbol na kongkhat ani bok ma se poisa manga thununa rilrua thleklam neisa a zirchianna ti tir chu kan mi hring puite ta na rongbol na tha ani lo fo hetianga anti na chan chu lok na te am that na te an thin wang ani oi omle moi nai takin an thil siam chuate fakna anda tel thiam hle a chuta langsar ta em chu vaihlo manga sumdong company liante anni thiam taka meizumi ten covid an kai tha thei lo ti thupui manga thuziak tu chu Europe rama chanchin bumi ten lo mu in an chui zawna a an hu tak chu hetiang ang thuziak thin mi panga te hian vaihlowa sumdong company liante nen sum tam tham takin intiam kamna an nei ti an hua langsar taka tarlan ani ngai lo thu an soibok I hriat zawna atan vaihlowa sumdon na hlut zawng hi dollar tluk le ding on zakwa somthum pahnih ani hem mai sangni le somni pariata phei chuan dollar tluk le ding on sangkhat somsari pathum a hol phak rin ani dollar tluk le ding on sangkhat somsari pathum avatam hem ve khovel mi hring tamzokin covid la uwanga an meizuk ban san ta se hetiang anga sang hi an sumdon na hian engtin nge a thlen theiang engpo ni se Daily Mail report in atarlan covid in ven na lama khan I han let le lok teang zirchianna chi hrang hrang somni pariat te hi khoya nge an neya an kai hruai kan thria emle atamzok somni pahni te hi China anei ani a China hi tundin muna vaihlo le a kai hnoi thil siam chuak tamber ram ani a Meizial zu tamber na le vaihlo le a kai hnoi eiral tamber ram ani bok cho rualin khovel cigarette mun thuma thena mun khat hi China zu gralanga chut ani sangni sompariat kum khan China in vaihlo manga asum don na apoisa alak lu tamlam chu China poisa in luk le ding on zakwa somni pakwa vel ani le zirchianna dang ve khale pathum dang le chu United States a nei ani a an nei na company ming chu Philip Morris International ani khovel huapa vaihlo manga sumdon na lian ber pakhat ani a ate lo hle tun ma in mingchiat na po alo tok to nge kum sangkhat zakwa som sari pahni kum khan he company hian meizuk lam soimo in tran alo kho chiam to ani kha kum sangkhat zakwa somriat pariata pol pakhat adin le a athil tumber chu nasale zola an sumdon na ti lena sum manga mithiamte thununa anthil siamte fakmoitir ani bok Philip Morris International Company chu ti topa chindartir anni nuwa po an kalphung chu an laban san du haulo anu loka an zengai an ron chuale a tunma deuh khan vaihlowa sumdong company lian te chuan meizukin cancer athlen theiti finfi ana omsa chu thil ni thei chi alo le rilnel kaitir zongin ma an la thin to ani kha entir na pakhat ka hrilang che Japan pa Takeshi Hirayama anti cancer nat na lama mithiam chungchuang le vaihlo le akai hnoi doutlat thin mi chuan kumsang khat zakwa somriat pakhat khan Meizial atanga khulo chuak kan hiplu awangin chuap cancer kan vei thei ti thu alo aw chuak pui ani kha second hand smoking kan soitak Meizial atanga khulo chuak le azutu in akka le nara tanga mei khu ati chua chungchang zirchianna po epa thuziak hian ngai ven a hloin mi te zirron ani hial ani kha Hirayama zirchianna hi ani vaihlo le akai hnuya sumdong lian company tena akal zonga an beya nuai bo an tum chu chung zinga chuan vaihlo siama hral tu company ta na thok dan hremi intel khom te po an tel niamule Coca-Cola company po hian mana khan poisa tamtham taka mithiam te ruain anthil siamte soimoinan hetiang hian thu chua an lo siam to chithlum pai inchi reng kan in lo hian kan ri na atlak niam pha lova taksa in soi that hi andizok ti ten an lo soi thin Coca-Cola chuan sugar chithlum apai wangani thil thum kan eitam na chuan kan thau pui le thin boxi chu lo pakhat le chu pom wonderful ani hei hi Coca-Cola anga
in chi tho ani hemi te hian mithiam te ruain an thil siam fakmoi tura poisa an pek za chu mak duai somthum panga ani hem mai an fakmoi tir dan chu he in chi hian thin nat na le kan sar nat na lakata min veng thei ti ani mau mai chu tiang zelin zulama sumdong lian tak tak te po an bang bik lo an thil siam chua fakmoi nan sum an lo the chuak ve tho mai red wine kan ti wine sen chi chu thin tan a tha em ti te tak sangai tok leka zu in thin te chu an dam rei thin ti te hi kan hre fo to me hei wang hi ani zirchianna then khat te mit tuam chungin ring ringot thin su kan ti na chan kha tunlaya zirchianna then khat kan hmuina a zirtir na a chuan kallam anei sa a zirchianna rin tla ka chuan thil chi hrang hrang atanga zirchiangin heng te hi te fungatan an hmang thin turani gender kan ti mai mi pa le meichi a te kumbi thlia atang te ram hrang hrang mi hring khua le tui ni na nei nge ya tang te nam hrang hrang atang te le an khosak rel bol dan thlengin a hrut tel turani tunlaya zirchianna then khat kan hmuah chuan ham thatna le lokna an sa tlat awangin thudik omsa chu tinuin an tibol hloa chu tianga ti thin ho chuan a hnok zonga in kai hnoi turin dot thu phua chop mangin an zirchianna siam te chu an hnoi tla kual vel thin ani chu mole scientist kan ti mifing chungchuang anga kan ngai te pon mi hring kan than dang lam dana khovel mi puite dot min hril kha ila hria em kum sang khat zakwa som pahnia dai to khan Charles Dawson khan mi hring hi zawng atangin kan lo piang chuak ti thu alo tlang au pui to ani kha Charles Dawson a chuan mi hring luru ro le orangutans zawng lian chi khaberu le chimpanzee zawng lian zinga mi hring ang teu ber ha te lakhomin an bel bom vela athu au chua pui fin fianan a hmanga khovel hriata a au chua pui ta ani kha dek fer lo ve thin khop mai khovel mi hring te chu zawng atangin kan lo piang ai box si lo internet chakchi kan hmang chho zela kan kut pha tiat leka po khovel kan phang thei chu ani deuh der tamai internet a hian thubeng war thlak tam tak kan hmu thei a om rualin thudik lo lengwak tamna ber pakhat ani bok ti hriala i thil hmu le hriat te chu i chiang lo ani chuan rin thu ringotin lem duak thin suang che